chi bai le ve kule Mizorama tual thana thleng rap thak tak mai te kan ron tar lang don ani ama sabira tan chuan anu puitlana vitlum kumsang ni pakwa trau thalai hall ni sompali chhundar khatle chan vevel ania aizo civil hospital thok doctor le nurse te chuan apasalin nataka vi hliam no pakhat laina tom tak chu anun na chan tumin an boi puilai laya ma se darkar khat po an boi pui man lawang tia a hliam tur lavin a boral ta ani damdo in a thok te chuan police hena chu thil thleng chu an hril vata kulikon police station chuan an thu hria chu rang taka bo zuin mi puin chin chang an hriata thil poya thlen bel ma ngein poi khoi tu chu an zon chua atul ani kulikon PS duty lai constable lal thuam lian le jes ro thang puya te chuan driver MS dong lian a hruain tual tha na mun chu an pan thuaya aizo chhualam veng pakhat an thlenin tual that tu lal mon puya chu tlan bawi mo police kuta in pe ke motum lavin an sen na in bullok kholaya alote chu an man ta ngal ani tual tha na thlen mun hi an bial ani lo wangin kulikon PS chuan an bial tu aizol police station kuta mon puya hi an hlan ngal thuai ani sub inspector chhon ke ma chuan chu thil thleng chu ziak lutin tual that tu chu thu zo fia zui ngal ani lalmon puya te nu pa hian fapa hlir pathum nein ano pang ber kum ngami ania mon puya hian zu a in thina anu pui tha tak lalmal somi po chuan a in ve thin anu puin zu a in ve fo chu mon puya hian angai thiam lo hleya voi tam tak in ho pha na nan mang thin chu wang chuan somi hi atlan fo niin mon puya chuan police te a hril nupa anin ho awang hian mon puya chuan anu pui chu damdo in pan pui tham ni chi asilavin kut athak fo mon puya te nupa hi mon puya pizon pisang pui chuan an chen na bulloka ram asa thlaka chuta chuan in le lodinin anin bol rang ve ani mon puya te nupa chu anin haule vaka somi po ati fo angin an chen na bulloka anin puya chuan atlan le a mon puya chuan he thil thlen ma zana hian palai tirin akawa ma se somi chu hemetrum hian a hodu lo chu chuan mon puya thin atirim le ani atu khwa lo war puwa nu puya lo la holo fo awangin mon puya chu a thin rim to tak zeta khwa reng a mu to lo damdun chung zong re theile ho sak bor som ber lai puwa nu puya ta na anei somi chu anatheyang bera shem adu ta a shem du dan berpo tha ani tamau maile thinrim mai sen le ril rufim pakhat ma puto lovin mon puya chuan achem te rauzet mai chu ala loka an thenom loka apizon ina anu pui du tak ne thin thi ma bak somi that tur chuan a pen chuak ta cher maile apizon in athlenga kongka po ki khomoi lovin a hongrok maya a huat tak em anu pui somi chu pan nalin tim na chete po nei lovin achem te ken chuan arem nalai bera avit ta rok mai ani chu vele ina lo om ve me cherwal chu anre teng tunga an chi ai hle mai mon puya lo lu khan ati tum tak shelo ma se a mel le kho sakji atangin poisa ka nei don lo ti an ria a ma se me chia mai an ni awangin lo dan han tum ve ma se an dang zo lo chu tiang thil rap thlak tak a thlen em chu an ring phalo bok ani ole he thil thleng hi apoi hle maya zu hi sual zong ati thei ho lo maya sualna le thil rap thlak tak ero a thlen thei ti chu phat rual ani lo ani police ming ti lo mi hring ming dang thla kania veng ming tarlan ani lo bok ole apani na tan chuan a ui re ba ka apasal la tha tir he thil hi mizoram chunga thil thleng ngei ania apoi tak zet ani September ni somni pasari sang ni pali chuan lal eng lian ale anu puilal than pari te chu an khua kol kol ram chung dul te kho bul loka an lawa eng ma ngai thalo na nei lovin dan pa nga yangin an fea
lo an thlen chuan engmah dang tih khawmuang lovin an bung hal mol ani chutia tul taka an tho mol lai chuan thanpari chuan a pasal chu wawa eng thile motilok turin atira englian a po chuan ngai that lo na engmah nei lem lovin vawlam chu apan ve mai boka wawalu don sia tin anu pui ngai zong ro mona chu khoya motang in a lo zuang chuak zoka eng kho soi set lovin englian a chu avit ta pop mai ani adu anga avi zoa rang takin atlan bole ngal vata englian a hliam chu ana hle na in ni kho shelawa omzui mai lovin amit deu sula a thei anga in sa sengin tranpui tu turin an lo bul maya nu pakhat fe ve chu a thei to pina awa chu no chon chu tianga an ripa mang ang out home chu alo hrethuaya rang takin ava panta ani thisen luang le hu zui chunga theilawa englian in sa seng tum awa mu chuan ara pina chi ai hle maya tranpui tu tur midang zon mai tha hria in atlan sanvat ani englian a chuan ama kut thlak tu chu anu pui ngai zong ani thule anu pui le angai zong te chu kut in sui riala lo mong lampana ankal dun rial a mu thu thotrok chungin asoya min kalsan lul su khongai takin min boy som ram ro ti na ngen mol bok ma se arinu chuan ama maya boy som a hre awang le achi ai em awangin midang panturin arangin a kalsan ta ani englian a chu chaw to hle maya ni kho shelawa om ma nge tranpui tu mu tumin chulai hmuna tanga hlalote lodang anu pakhat fe ve chu apan le ta troka midang puna arinu kaltala aron let mai silo a hliam na taka tanga ti sena pu chua zur reng bok si awangin kalhar sa ati hle maya thlam hnai ber chu engtin emo a thleng tei ta ram ani thlam nam thla ka chuan alet ngal thopa intihar turin chakna renga nei to lo a o chhok thei to lova a hliam na taka wangin a kho sikla chu asang hle maya tranpui tu nei lo hliam na tak tuar thisen chuak pur le theilawa tranpui tu zonga kal chawani awang chuan atlin tangang lo chu thlama chuan riang takin a thlaraw thla tange ani chu thlam nei tunu tranpui tu tura avapan berla chuan englian ati sen put zura mu chuan a hlau hle maya arab lutuk chu alo thidang dai mai alo ni midangin chu thlam an thlen lai poin ala har chuang lo nge a hliam huma satu puitu tur zonga tlan nu pakhat khan midang punin an thlam an pan masa a englian a chu an hmulo na in thi sen luang ze zoya tang chuan akal na hnu chu manmo takin an chui thuaya ti chuan a thina thlam chui thlengin englian a ruang le thlam nei tu nu ni kho shelawa lo let reng chu an va muta ani englian a hliam zong tu te hian akal na hnu le thlam nam thla ka thisen tamzia an hril fak hial ani englian a hi polrang kho chuk ni in anu pui nen anin nei hnuwa kolkula hun beng bel an ni a pari nen hian fa no pangte te pathum an nei ani arwang chu september ni somni pariat sang ni palia polrang thlan mual a vuiliam ania laina tuanga hle mai englian a thi dan hria apiang polrang khuwa te le kolkul khomi an thinarimin an rilru anatak zet ani pari te panhi kha angai zong panen khwalut ngam lavin rampale lenga an riaka meshing mu hlavin kong an hel zela e turan mu apiang te chu ein khopo na chuan theiang angin an birua rilru nuam lo ta thilani turanga thleng to siam that theingai to lo tura wang chuan ti ngai na hrasi lo le du thlan tur dang hre to si lovin a theiang anga rei big baw an tum ve top mai ani kolkul police te chuan chu tual thana chu ziak lutin tual that tu ro mona le englian anu pui pari te chu rang takin an zong hala kho then om le ram hnoi te po an dap kwal zunga ma se chu ti main an humai lo atu ka chuan putar pakhatin sumo driver pakhat cha chhongin ani chuan kolkul police station a ro mona te panhi omna chu a hril ta a arangin kolkul police an che chuak vata an thudon angin ro mona te panhi omna chu an pan thuaya kolkul le sai tual in kar kong bulloka
buk thlam pakhata hlo thona pakhat ma nei lawa thlamuang taka an lo om lai an va hmuwa an manta ani an hnen atang hian ching ni ba keng ma man sak tur thil dang an hmulo ni in police te chuan an soi mi pui thin rim so sang takti dai le romuan te pani kuthak nge yan tum don ti police in an rin awangin an hnen a kol lawa champhai lam hun puya hruai vat an tum ta ani police rin lok angin kolkul mi pui thin rim chuan police in romuan te pani an ron ho pui chu an lo ngak thupa police motor zong zong chu mi pui chuan din tirin an en veka ma se an midu chu an hmuzo talo police te khan an motora phur du lovin rin hlel om lo tur mi mal motora romuan te pani chu phurin mi pui hriat man lovin arukin rang takin champhai lam an pantir ani englian a thattu romuan chu police te ma chuan a in puang ta a atira englian chu tha kher atum lo thule angai zong parin thatturin na ti ba ka a tha lo chuan a man tur hmanga tha atum thu a shil awangin an pahnih a rem ruata khatianga thatta khani in a in soi romuan a himi zo dik tak nilovin meite kania a hma dai to atangin englian nu pui hi a lo trom pui to ani englian a hi minun thatak buaina thleng theilaka in thiar filim le pumpel du mi ani awangin hetia romuan an nu pui a trom pui po hi a hreru renga ma se buaina thlen ai chuan ti ngoi renga tuar a thlang ta jok ani anu pui pari la in a pasal du khoplawa uire na suala tluk nu puwa thil puya thlen chuan lo awangin sim tamai lovin azong chang ta zoka atopa phei chuan a uire na sual chuan sualna poi jok tual tha na hial thlenin ama hmangai tu a uire nu puwa ril runat taka do ram sham thei a pasal eng lena thi na turin angai zong pa ro mona chu minin anti hlum ta hial ani eng lena ruang hi phu mani hnuwa nili hnuwa di sirem ti na phorle ni in postmortem that ani ama that tu anu pui pari le angai zong pa hi zela antang ani mishing ming thak ania khwale hun le ni thak ani lo ani ole khati zong kha tun tumata na mizoram chunga tual thana thleng kan ron tar lan thei te chu ni sela atha ange chi bai le vekole mizoram kan ram chung ngei maya tual thana rap thak tak mai a thleng le tatlat maya chu thil chu engtia thleng nge khoi hmona nge ti le tu nge poi khoi tu ti te chu kan ngai thla ho le don ani ni somni pasari november sang hi somni pathum moya khan pb chingpui kumsom ruk amobayu maubok siha district chu a pasal pu en nem sanga kumsom nga pakhat chuan an chen na ina chimte in a vitlum piching pui tinu pa hi in tlai daruk borvel khan engthili mawangin anin niala pu nem sanga chuan ngoi turati in au ki asan ta hle maya piching pui chu ngoi du bik mai lavin tapa vok cho chhum pa chuan a ngai dan te chu hril let ve in alo chang let ve zela hetia anin hial lai hian piching pui fa parin thanga kumsom thum borvel chu a thian pa nen ruma anom ve bok rina hian pu nem sanga hi a parhon ani awangin kapate tina ko mai thina ti chuan hemitlai hian rina chuan a thian pa ne na na an tho zo in a thian pa chu an ina thingpui in turin alo soma ti chuan anin hial boilai hian ina chuan an om ve ani chutia anu te nu pa anin hial lai chuan a thom hno vel a thlak lai takania ruma tang chuan anu chu avin meichia zo kania wanga ngoi zok tur le in beng dai turin awa hril vea in ti fai tuma thom hno in thlak me kania wang le anin hial chan ber po a hriat mu mal lo awangin ti zui wak ngai na po a hre lo hle nima sela an top zui ve mai tora ngain ruma tanga wa chhuak kher ngai tora po a ruat lem lo ani chuti lai tak chuan le pu nem sa nga chuan an nu chu hrok pa in chemte chuan tapa avok chu vil lai chu an hnung lama tangin anaka tak chuan awa vit tapop maya piching pui chu tre thotin a aya zui tur maya
pu nem sa nga chu man mo takin kong ka pui lama atlan phei ngal ani kong ka chu nam hong thuain an in sira chuan a chem te chu a pai ngala atlan si zui ta ani an thoma chuan rina le a thian pa chu ruma tangin an ron tlan chuak ve ngala rina chuan anu chu apate an abenga nga atlu satlia mai tura ngain tapa anu lo tureng chu kai tho mai a han tu male chuta kuthak satlia mai chu alo ni ta hau lo mai anak hnuai lam atang chuan thi sen na ron luang chok tangoi ngoi maya chuta akutin anak hnuai lam chu azuk dap sak ngala anak chu na takin a hliam ani ti azu hre theita ani ti chuan muang changin an koi leta a hliam atang chuan a ril ron chuak ngal bok nen thi sen chu a ron chuak zui ngal puat puat bok kanu tia ko pa in thei angin a thian pa nen chuan an boi som ngala nima sela a hliam chu anat e ma wangin a boral zui ta ngal ani piching pui te in ti thiam lo chan hi tu man an thra chiang thei lova piching pui fa pari na chuan in an va thlen hnuwa apate a chuan anu chu chuak turin a lo ti nge ni yang anu chuan nak tu ka chuak em ang vokpo hi ka tiral vek don a lo ti ni na soya chu bak chu an buai na ber han hriat theina tura wangang reng hle ani pu nem sa nga hian anu pui chu voi khat chau vit ma sela a hliam chu inchis livel laia zawani tlat mai then khat chuan a ko chhunga khoi poi dan le a ril te hial aron chua awang chuan voi ni voi thum vel lai chu a vit tura an ngai hial ani nima sela pu nem sang chem te pai chu an chhar hnuwa en fia zui ngal ania a chem te chu chem te a po sa sa chem chi khat khriam hlai deuh chi yang kha nia chu ti ani chuan voi khat chau po vit ma sela ril chuak thei ko pin muam ma anei thei don ti te chu an fin fia ngal bok ani piching pui hi vi ania tangin minute ni vel ba ka dam zui lo ni tura an ngaya a hliam chu anasat ema wangin a fapa te thian dun ruma tanga tlan chuaka an va boi som ngal khan biak thein alo to lo ngal ni in an soi pu nem sang atlan chia hi zon ngal ania nima sela an chung te chuan police station a in pe zui ngal ni in an soi ani tun ma in piching pui te nu pa hi in hiala han in hau ve chang chu nei ve zo thin ma sela nu pa ni chon chu tiang thil chu thil pa ngai le thil ni dan po ani ve renga amai ro chu pu nem sang a hian zu a in thina a rui deuh reng thin ni in an soi tlat mai chu chuan an nu pa in kara hetiang boina hi a thlen tir ta ni in alang chu ti rual chuan he mitlai poi khoina thlen ni hian zu a rui lo hriat ani chi alova nima sela tum danga alo rui fo thina wangin mi tam tak chuan zu a rui nge ya an ngai ani piching pui hian self help group pakhata life insurance alo ti vea heng te awang hian postmortem turin arwang chu damdoin lama phur phei ani ta bok ani ole life insurance chungchang hi han soipa zawila life insurance hi kan hre theu ome thil thatak le tangkai takania thi hnuwa chungte le ko puite tan poisa engemaw zat lak theina ani he thil thleng nen hian inzom na anei le nei lo chu kan hre chuang lo nangin nu pakara buaina le thina hial a thlen tam em maya mizoram pon lam ram tam taka chuan an nu puite emo an pasal te life insurance lok na tel du wangin an ko puite an that na sa em ani tuna piching pui van doina hi nu pakop pui nei ten thil thleng thei tam tak kan hriata inzirnan kan man theina turrem changa la in tun aya kan lo film kurzok theinan karon soilang vele hrim ani he thil bi ka hi chuan eng thil ber nge he tiang thlen tir tu hi ti hria thiam har hle maya ni danga he tiang ang ma an boi ngai lo thu an thenom khoveng te chuan an soyani he mitlai hian anin hial boina chu thil lian tham tak po ani arinoma pu nem sa nga hian ami paril ru thinrim na butut to tak chu dangzo lovin anu pui hi avita mai ni ina ngai thei zorui wanga he tiang thil hi ti ani ngat phei chuan adem om tak zetani engpo ni se thinrim hi chu athianga nima sela thinrim na chu ni natlak pui chi hian a poi em thin ani
hetiang lo deuh tal pawh hian a thin rim na chu han thri thla ve mai sela nupa an nia a thiam om ve tho hetiang thil pawh hi a thleng kher lo tur lima sela a thleng miau sia piching pui hi an va mu chi khan aka atangin thi sen aron chuak nuai maya a hmui te chu a pil nial bok a pasal hian chemti a vi mai nelavin a hmaya hian a hnekemo a beng emo po ani tel thei tlat mai chuti rualin a tluk na po a so ani ve thei tho bok engpo chu ni sela mani nu pui te chunga hetiang em a kut a tho hi ademom tak zetani kan pathian nung ma hri om lai le borsom lai po in tiam tlate tia dam chung ko pui tur kan thlan ti laka nge hetiang thil ra phlak tak kan thlen tir le mai thin te hi arun thlakin a pui tak zeta nu patam tak te tan he nu ui om tak piching pui van doina hian nu pani dan thiama lalpa anu pa in hmangai le in rem tak ni thar le theu turin min ti har thar le molte se tin mi pa te hian kan mi pa ni na hi chung ko en kol le malam pan puina konga a tha zonga man tur ani ti hre thar le ila ma ni aya chak lo zok nu pui fanau te laka kut tho zong le in ro sa zong te a mi pa ni na mang chuak lo turin kanin nge na nu pui fanau te hi lo om le mel malaka veng hi ma chan chuak turin pa takin antan kan ding zok tur ani ngaya hetianga antan mel ma ang maya lo le thabara siam thin tu mizo mi pa hi pon fen feng tlak mi doi zip ber te chu an ni piching pui laka a pasal che dan po hi ademom tak zeta mizo mi pa te che dan tur ani lo a phu to khrem na tak pe in dan chu ana chunga na takin ro rel mol ro se mi pa te u kristaril ru puwa tlom huna tloma huai sen huna huai sena om nem zok me chia te laka do thei zok ni tur le chung kwa hi mi pa tak le puitling tak en kol zok turin kan hanin fui thar ve le a victim chung le khat laina te kan tur puin kan laina tak zeta pathian in vengin thamuan mol ro se ti chuan kan rama hi chuan hetiang thil duam lo hi thleng non to lo ram se kan du tak zetani